chỉ bay lệ vek u ama sain ka ming chu Valentines ania chico min ti boka chuan ren thei hi kan da deuh khera ni zani na heti zatin local thei hi tu dang wang ani lo pathian wang ani chu wang chuanin in thin lunga khan pathian in na thok reng to te kha lo hriang cheu zanin hi a hlok ngal to ringot ani chu chuan kan ti sung sungang khimi milamin mu hian enge in ril ruwa om le eng bible chang in ril ruwa om kan zo lok teng cheu enge mo lo mem bible chang enge mo deuh sam som eng zan mo ka hria khala han sam som ni pathum na enge eso atlar tir kha ge kha lalpa chumin veng tu ni atro dik chiang lu tu ka ni ma se heti zong hian ka kan kalpui lok ange o zani na ka thu pui tur chu Hmangaihna Luangchhuak aliamo Hmangaihna hi a luanchhuah lo chon Hmangaihna lo ni thei me lo wa eta i ti fing dewin Hmangaihna Luangchhuak kha kan ti vel ni chu Hmangaihna chu luangchhuak tur hrim kha ni a fin thak te vak lo mi thil hriat cha ka lo hre chuak ve châu này chú anh bôi sẽ cal dễ tay là hết thì giống hiền cái rồi đã ta nè hết chia lúc càng u mà thay à bung sôm bari à trang sôm pan nì lệ trang sôm bắt thu mà chuan nên berambo chung trang khá gì cái này khi isu khi berambo lom khi mà anh cái tiếng anh pan nì chuan om hết chia là chia lồng mà yang tiệt in traffic thầu mi in beram hi già này ta sẽ pakhat bo se tuin nge zong lo wang ati ani chu chuan hemi te khin thu hi alar ma se asoi na chan tak hi mo achunga ama hi na inzia ka ni chu kan riat mai ka lawa chu chong ka ron da hemi te khin thu hi soi fia na na nia a soi fia tu ma chu achunga mi hi ni kan chera nge o heng mi te zinga pakhat po hi musit lo turin phim khur ro an van tir ko ten vana kapa vana mi boral te chandam turin mi ring fa pa hi a local ani reng ani boral te ti hi chang som pakhat na nia boral te chandam turin mi ring fa pa local a chu wang chuan som kwa le pakwa kha akal san ani pakhat zong tur khan mi bo zong turin mi sual te zong turin a local ani chu wang chuanin a Hmangaihna hi a Luangchhuak ani chuan a inzia dana pe chuan somkwa le pakwa a himsa ai khan chuanin mi bo pakhat po a mu khan a lom em ani ti kan mu bok ani chu a ro pui ti ro anteu pathian min Hmangai dan hi mo mi kalsan kha shelo he thu angen yang te khin thuron siam chop mai ani lo i suan nun en tai la wana nuam lut tukina khosani lal fa pa ama po pathian mi zong choi moi angel mi zong pa angel te nen lam mi thiang lim ten an choi moya chu kalsanin nang ma le keima tan aron kalani abonasino he chu amak kati em pathian ani boxi athil ti thei hetian han ti seu se amak kan ring vek mai tu ne kha alat ti du lo le ngal free will kan ti zalen nai du than na min la pe deu ani chu chon en le zeli la hemi zo a inziak le chu hei hi nia akal lo chu tiang bokin heng mi te zinga pakhat boral po hi in pa vanami du zong ani lo vet tuma kan boral phal lo ni chu johan abung thum cha som pro la lu ama chu aringa pe kan boral lova ati kan boral hi du lo kan boral lo nan pathian in fa pa isu krista min ron pe a zuwa lovin ator na te zong te kha arab thlak lu tu ti chon a local ta mi bo min ron zonga chon mizoram himotian han ngai to veteu christian ram kan ya zanin hitlemin nangma ni ta na mal som na ron keng ni lem lovin keima ni mizo christian te hi engtin ge mal som na kan midang tan kan ni ve theyang ti ang zong in thuron soi ka tuma christian kan ni nei kumza le engza nge ni to le a rei ve to ni chu wang chuanin kan luanchhuah le zuala ngai Hmangaihna Luangchhuak ani kha keima ni namzinga chau ani thei to lo ani chu tun Christmas kan open doors fellowship kan in ti ve a
Musulman te Hindu te Sikh te mi sang sang an on kala chung mi te tangan chuanin ruai kan lo siam ani isua pian ni nge ya khan anga kan nga ya khan kan lom na ni ya khan a pian ni chu ni lo eng po ni se khati nga khanin tha mai chu ramdanga mun sang sang a chuanin Christmas ni khan Christian te in khom na te anti chiat saka ma se ke ni chuan Christian rama kan lo som ruai kan lo the pui ani kha khanin mi thin lunga na athok vena sa mani chu ti chuan isua chu piram bozong in a lokala ti mayang ke ma ni mi bozong in a lokala aron ti chu hei hi nia hei khoi lai ma ki enge niang manzala ka thian nu ne kan ti na chuan in aming sei lo mai la mangai na te a pink ang chi ve hei voin te chu pink te po lo ni ta sa mi singin mangai na ka chu I rose ka chu ma se agape soidon hian chuan in hey mangai na rong hi adum ni berhian ka sia arab thak lu tu ka ni chu mi chu tian hey reckless love kan ti na chan po hi nia nang le ke chuan kan lo pom mai thei a thi na te kha kan trom pui mai thei cross a khan kan sual kan khen be tir tak ve mai thei ani ti chuan kan khen be chuan kan sual chu thi a mo a tho le na kan lo nun le chuan suala kan nung to lawa kan pathian na thiang lim sia ti in ke ma ni po in ti thiang lim kan tum ve thin ani chuan a thia ete engwang ma in ti lo he hi aron tor na zong he I mangai let ve thei na na ron ti po ni lo min mangai wangin thil dang ani lo pathian chu mangai na ni a thil ti zong hi mangai na wanga ti ni cái mà ni chú mình stressa mi trend khát hemi helai chung om zi nga po hian isua la le chan dam tua pom du tlat lo ka lom mai thei chung chu ashereng mi trend khát chuan kan oi don lo po ashelova chu ti chung chuan aron thi an itia ma se ani lovin ka ria ashelok vek kan du than na tur kha amma ero chu shelok chung chuan anun aron hlan ani kan tan aya ro pui hi om thei lo reng chuan hei hi a top nan he chang hi kan da mi in a thian tan anun a pek aya liam a mai nan na sa zok tu man an nei lo ti chuan thiana min ron siama an teu heti zong hen ngai to teu I thil nangma tui zong nangma hlok na tur I chung te pon an lo hlok pui thei na tur che I la thei na tur thil enge mo I ti thei na tur tan po I nun chu I chan ngam mia lawang I mangai em te tan khan ma se I suwa chuan a thi sak te hi a mel ma te Roma chuan kan mu bung saria misual kan ni lai atang to khan ammangai na chuan mo min lo chandam dai to cross a thi in ma se thi len lo ti kan thadon nia nang ni po tian kan englo lang cheu luangchhuak ro kan ti kha isua krista po athia eng ma ti thelo ni thum chu ma se aron tho le a thil ti thei na nen thil ro pui tak aron ti ni ison tharau thiang lim min pe a tharau thiang lim min pek na chan chu aizola chau ni lo India chau ni lo Asia chau ni lo mun sang sanga isua la le lo ten isua an lo nei thei nan akebula an lo om ve a pa va na mi pakhat bota po athin lung ke som vek ne na kan suai thei nan tharau thiang lim min pe ni ama kan mangai chona tu pek te kan zomang zirtir te asoma mi zui ro ti chon mi hring man tu ka sia mang cheu ti chon a culture chana ti dan tu ra zirtira vana a ho chole do na chuna chon khovel jong songa kal ruti isua hi atung kan zui do na ni chuan I nam chau khalo mangai to lo la vayan tam to sil chara pathian thui soi thei teu lo mai an manang che mizoram anom la hian advantage la ro vana ikal huna tungei lo suai ala ti don pathian in she omiti veng otang chu wang chuanin tui po I up bet reng chuan botola I da reng chuan tui eng ti ko pathiang hlim po ni se thanga da ro a in tlak mi lo in she tlatang chu wang chuanin nang po hei mizoram po hi thil thalo deuh deuhin min
กันล้วนชัวเราวางกันดีที่ฮิปโปมังอุปะเทียนินมัลสอมเซลโรเซลเราลวงชัวกังเซลก็หล่อไหม